Wash me in his precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui, Pathian hriat lohna khawvela Pathian duh dan anga awm dan tur. Vawiina ka thusawi tur hi mi zawng zawng ngaihthlak nuam tih tur chi a ni kher lo mai thei a, ringtu leh ringlotu inkara ngaihdam a awm hi a fiah lo riau tawhin ka hria. Ka sawi awmzia chu miin a motor-a Isua lem a bel vang ringawt khan Pathian nen an leng dun thin tihna a ni kher lo. Kan motor-a Kristian sticker te kan bel a, Kristian tlereuh, cross lem te kan awrh emaw, kan bag-a Bible te kan ah reng a, Kristian anga thil kan ti ve anih chuan Kristian nun dan dik taka kan nun a ngai tihna niin ka hria a, a nih loh chuan engkim kan hlih vek kha a tha zawk ang. Engtikah nge Isua a lo kal leh dawn ka hre bik lo va, amaherawh chu Bible-in hun hnuhnung tia a sawi, a chhinchhiahna tam tak a sawi te hi vawiinah hian a takin kan hmu mek niin ka hria. I duhthlanna avanga piang emaw, tipalh thil thua piang emaw i ni lo. Pathianin tun huna nungdama awm tura min duh a nih chuan chhan tha tak a awm a ni ngei tih a chiang a ni. Tih tur eng emaw tak kan nei bawk a ni. Tanpuina mamawh tak tak te chu biakinn chhungah hian an awm lovang. Pawn lamah a hmaa i lo awm ve tawh thinna hmunah khan an awm dawn a ni. Biakinn chhunga awm chin ho te hian tih tur pawimawh tak kan nei ta a ni. Chu chu tanpuina, kan tanpuina mamawh tak tak tute bula rawngbawlna va neih hi a ni. Biakinn a inkhawm a, dawhsan a ding a, thusawitu ngaihsan ringawt hun a ni tawh lo va, i thu ngaihthlak te, i hriat te kha a pawn lama hman chhuah a hun tawh zawk a ni. Amen, Mathaia bung 24 ah khan hun hnuhnung chhinchhiahna hmuh tur a awm a ni. Inbumna, intihdirna a hluar dawn tih thu te a sawi a, Pathianin a mithlan bik te tana ni hi a ti tawi a nih loh chuan tuman he inbumna leh intihderna khawvelah hian dam chhuak an awm dawn lo a ni. Tunah hian a chang chang tal pawhin buma i awm loh nan i tawngtai ve thin em? I ti ngai lo a nih chuan nitin ti tawh turin ka fuih duh che a ni. Buma awm thei lo anga i inngaih ringawt pawh kha inbumna chu a ni. Pathian chuan inthawina ni lovin thuawihna a duh zawk a ni. Amen. A chang chuan Pathianin ti tura min hrilh te hi kan ti lo fo thin a, chu ai chuan sakhaw thil dang te kan ti leh lawi si thin. Isaia bung 58 chang thumah engvangin nge chaw kan nghei a, i hmuh si loh, engvangin nge kan intih reh thei a, i hriat si loh an ti thin. Ngai teh u, in chaw nghei ni chuan nangmahni nawmsak in bawl a, in hnathawktute zawng zawng in hnehchhiah thin. Ngai teh u, inkir nghona leh inhnialna tur leh suahsualna kut tuma inchum turin a ni, chaw in nghei thin ni. A awmzia chu Pathian duh anga in awm dawn chuang lo a nih chuan chaw nghei lo mai rawh u tihna a ni. Tumah sawi chhan bik ka nei chuang lo a nia. Amaherawh chu hetiang ang kawngah hian thlemna in lo tawk ve palh thut thei a, chuvang chuan tuna ka sawi kha in vawng tlat dawn nia. He khawvelah hian a tir lama kan sawi tawh ringtu leh ringlotu inkara daidanna awm fiah lo tak, khami hunah ngei khan min pawttu hi a awm tlat thin. Mite hian Kristian kan nih leh nih loh hi min zawt tawh suh se. Kan kiangah minute nga emaw minute sawm emaw awm se la, Kristian kan nih zia hi hmu nghal zawk rawh se. An hnena Pathian thu kan sawi vang emaw, Kraws lem kan inbel vang emaw, kan motor-a Isua lem kan bel vang emaw ni lovin, keimahnia Isua leh Thlarau Thianghlim awm kan nungchanga lang chhuak tur an hmuh dawn vang zawkin. Kan nungchang aia thil pawimawh dang hi a awm lova, biakina kan inkhawm tam leh tam loh ai te, chaw kan nghei tam ai, Bible-a thu tam tak kan rin ai te hian nungchang tha neih hi a pawimawh fe zawk a ni. Kan Bible-a rawng chi hrang hranga chang hrang hrang kan rin avang te hian thlarau mi riauah kan inngai thin a, Pastor-in thu a sawi dawn a, a Bible chang rawn chhiar kha kan rin zinga mi a lo nih phei chuan lawm tak hi kan ni ringawt a, kan tawlh phei hret a. Kan bula thu te khan an hmuh ve loh kan hlau thin a ni. Kan nunpui chuan loh chuan kan thil hriat khan hlutna a nei lo va, engmah hre lo ang tho kan ni. Chawlhni inkhawm a, kan Kristian thiante bula kan thil tih ringawt kha a pawimawh lo va. A pawimawh ber zawk chu mahni inchhunga tuma min hmuh lohna laia kan thil tih te zawk kha a ni. Pathian chuan ka thil tih engkim hi a hmu vek a ni. Pathian hmaah chuan a tha thei ang bera nun ka duh a, khawvel mite hmaa hming that ai chuan Pathian hmaa hming that hi ka duh zawk a ni. Mi in min lo thlir a, min lo en reng chuan thil tha kan ti mai thin a, amaherawh chu tuman min hmuh loh lai hian enge kan tih thin? Pathianin thil tisualtute pawh hi malsawmna a dawn tir ve tho thin a, a chhan chu a hmangaih ve tho vang a ni. Hetiang thute hi pulpit-ah te, TV-ah te, internet-ah te, chanchin tharah te, Kristian thian dangte laka tangin an dawng dawn lo reng reng. Pathianin min hmangaih thu te, malsawmna leh hausakna a min vur a duh thu sawi te hi nuam ka ti a ni. Mahse Paula khan Timothea hnenah khan, Thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Dawh thei taka zirtir chungin an thiam loh hriat tir la, zilh la, fuih rawh a ti a ni. Fuih ringawt rawh a ti lo va, zilh la, dawh thei takin zirtir rawh a ti a ni. In hnenah hian thu nuihzat thlak tak tak te pawh sawi tur ka hre teuh mai. Amaherawh chu Pathianin he thu hi sawi turin min duh a, a chhan chu harsatna a lo la thleng zel dawn a, chu mi laka infihlim theih nan, inzalen theih nan duhsak takin ka hrilh cheu a nih chu. Ni e, he pandemic hi chu a rapthlak tak zet a, amaherawh chu he khawvela thil thleng dang tam tak te hi a la rapthlak zawk tho tho a ni. Hmai tuamna te kan hmang rei tawh khawp mai a, mahse Kristian te ngei pawh hian hemi hma daih atang hian hmai kawr kan lo vuah daih tawh a ni. Mit a hmuh theih chi a ni lova, Diabola hian chhungkua a buaina a thlen hun tlangpui chu chawlhni zinga inkhawm tura kan kal dawn hian a ni thin. Biakinn pana kan kal chhung zawng kan inhnial a, kan inhau bawrh bawrh a, biakinn kawt kan thleng chiah a, Lalpa chu fakin awm rawh se, Hallelujah! Unaupa, ni thar nuam tak a va ni em? kan ti zui leh a. Diabola khan Evi bum tur khan Genesis bung hnih thleng chiah kha a mamawh. Vawiinah hian min bum theih nan eng anga nasa in nge hna a thawh ang tih hi ka ngaihtuah thin. Diabola chu he khawvelah hian a dam leh hrisel takin a awm a ni. Thupuan bung 12 chang kua ah tin dragon lianpui, rulpui tar, Diabola leh Setana an tih khawvel zawng zawng bumtu chu an paih thla ta a, leiah an paih a, a tirhkoh te pawh an paih thla tel ve a. Mahse Diabola lakah hian thuneihna kan nei ve a ni. Amaherawh chu i thil neih sa pawh kha i enkawl tha thei lo va, i sum leh pai a fel lo va, i motor leh engkim a fel lo a nih chuan engtin nge Diabola lakah chuan i thuneihna i lantir thei ang? Mahni inchhungah hian engkim bul kan tan tur a ni a, kan chenpuite nen kan inrem hmasa phawt tur a ni. Bumna kan tih chu dawt thu kan awihna hi a ni. Kawng dik loa min hruaitu ni a, thil tha hi a tha lo va, thil tha lo hi a tha anga min ngaihtir thin tu a ni. Dik chu dik lo, dik lo chu dik anga min hriattir thin tu a ni. Hetianga inbumna hi kan khawvelah hian a va tam tak em? Ka tunu leh a bialpa hi tun kum March khan an innei a, an innei hma chuan pastor hnenah counselling nei turin an kal a, an chanchin kim chang, an chena veng hming zawng zawng nen an hrilh a, pastor chuan chumi vengah chuan maw in chena tiin a zawt a, engvangin nge chutiang chu a zawhna chhan? An veng pawh a inang lo va, inneih pawh an la innei si lo va, engvangin nge cheng dun anga a ngaih phawt theih? A chhan chu hei hi a ni. Kan khawvel awm dan hi a ni tawh tlat a, dawhsana ka din hian inneih hma a chen dun tur leh tur loh thu hi ka sawi ngai lo va. Amaherawh chu hei hi Pathian tur loh zawng a ni tih hria ula ka duh a ni. Pulpit atang hian a that loh zia kan sawi ngam a ngai ve tawh niin ka hria a, a chhan chu khawvel duh dan anga kan awm hi a tha lo tak zet. Khawvel dan ang hian awm suh ula, thil tha leh lawm tlak leh Pathian duh zawng angin awm zawk rawh u. Pathian thu hi zir chiang rawh u, hei chauh hi thu dik ziahna bu a ni. Internet ah hian thu dik zawm tum suh u. Mi thusawi apiang awitu ah tang suh u. Bible pawn mi chanchin tha lo kan hria nih chuan mi rin tlak tak pahnih emaw pathum tal thu hretu a mi ta hmu ngei tu an awm angai tih thu min hrilh kha. Inbumna chuan kawng dik atangin min kal pel tir thin. Sual hi sual tih pawhin kan sawi tawh ngai lo. Harsatna kan tih sual, kan ngawl veina, min phuartu, kan chak lohna tih tein kan sawi thin a. A chang chuan kan natna te kan ti thin. Sualah ka tlu kan ti duh tawh lo a ni. Pathian pawn sual tiin a sawi ve tho va, chu mi kha mi kha inngaihna sualah a tlu tih i lo hria em? Mahni duh thuin inngaihna sualah a tluk ringawt theih loh. Kal kawngah i kal mai mai a, vawi leh khatah inngaihna sualah i tlu ringawt thei lo. Khami a i tluk hma khan thil dang tam tak a lo thlen hmasak phawt ka ring a ni. Thil te tham tak tak atangin in a intan thin. Mi fing tawngtai thin te chuan Lalpa khawngaih takin bumna a ka tluk loh nan min pui rawh an lo ti lawk diam tawh thin. Diabola hian thil eng emawni a rawn ti dawn tih hi kan hre thei thin a ni. Biakina Dave-a thianpa pakhat hian Kan inkhawm banah hian ka nupui hi nangmah anga hmeltha ni se ka ti min ti a. Dave-a bulah ka sawi nghal a, khatiang zawnga min be leh anih chuan Dave-a chuan engemawni tak a tih dawn thu a sawi a ni. Khatiang thil ho te te atang khan a inṭan ṭhin a ni. Isaia bunga chang sawmhniah thil ṭha lo chu thil ṭha ti a, thil ṭha chu thil ṭha lo ti ṭhin a, eng chu thim a ngai a, thim chu eng a ngai ṭhin a, thil thlum chu thil kha a ngai a, thil kha chu thil thlum a ngai ṭhin tute chu an chunga pik e. Tunlai kan khawtlang nunah hi chuan dikna in hmun a chang zo tawh lo a ni. Tunlai thalaite hi enge dikna chu tiin han zawt mah ula, a awmzia an hriat pawh ka ring lo. Dikna chu kan tih tur kan sawi a, kan sawi ang kan tih hlawhtlin lehna hi a ni. Chumi awmzia chu i rinawm tihna a ni. I inah khan thil siam tha tur i nei a, a siam tha tu tur i ko va. Hna ah pawh chawlh i lak phah hial a, dar khat a lo kal tur a ni a, a lo kal bawk si lo va, a rawn call bawk si lo che a, a hnu darli velah hna dang ka ngah lutuk a ka tihpalh a rawn ti a. Hetiang thil hi engtik lai pawn a thleng thin a ni. Mite thusawiah hian rinna nghah harsa kan ti tawh a ni. Mahse keimahniah hian entawn tur tha kan hnutchhiah a ngai. Keini hian hnathawh tur pawimawh tak kan nei a ni. Mi zawng zawng hi rawngbâwl hna thawk turin ka sawm cheu a ni. Hun puma rawngbâwla khawvela mihring awm zawng zawngte tan chi leh eng nih theih nan hna thawk turin ka sawm cheu a ni. Chi hi a pawimawh kan hre theuh awm e. Kan nunah chi kan neih chuan tuina kan nei tihna a ni. Mite mamawh thil neih kan kawl tihna a ni. Tu emaw hnenah i phone let leh tur thu i sawi a nih chuan phone let ngei ngei rawh. Kristian tam tak te hian midang lakah lungawi lohna an nei tih i hria em? Nang pawn he thu hi midang laka lungawi lohna, thinrimna nei chungin i ngaithla mek mai thei. Mi ngaihdam theih lohna hi Diabola tan kawngka kan hawn zau theihna ber hmanrua a ni a. Mi kan ngaihdam theih loh hian Diabola hian keimahniah bu a khuar nghet sauh zel a ni. Midang ngaihdamna kawngah hian hma kan sawn tur a ni. Mi pawisawi lo turin kan fimkhur bawk ang. Bible pawhin mi pawisawi lo turin min ti a, mite sawisel lo turin min ti bawk. Mi in thil tha lo an pek che khan i lo dawn kher a ngai lo. Mi ngaihdam theihna kawngah hma i sawn chuan Diabola chuan tuar har a va ti dawn tak em? Pathian chu ngil nei leh dawh theihna ngah tak a ni. Sualna lak atangin dawh thei takin mihringte hi a ngaihdamna leh a thianghlimnaah hruai chhuah a tum thin. Amaherawh chu engtik nia emaw chuan he khawvela thil thleng zawng zawng te hi a dawh theih tawh loh hun a lo la thleng dawn a, Pathian chuan hnawmhnawk zawng zawng chu a rawn thian fai dawn a ni. Keini chu kawng dik lamah kan kal a ni tih kan chiang hle tur a ni. Sualna kan do ang a, midangte tan entawn tlak nih kan tum bawk ang. I ka ang miah lo chung pawh hian Pathian thu i sawi thei a ni. Mak deuh deuha i khawsak kher a ngai lo va, inlak Kristian vak kher a ngai lo va, he khawvela awm chhung hian khawvel dan zawm lovin i awm thei a ni. Ringlotute tan thian tha tak pawh i ni thei a, chutih rual erawh chuan anmahniin a tha lo zawnga an hruai theiin awm lo la, anni chu a tha lam zawngin hruai la, anmahniah nghawng tha tak i nei a ngai a ni. Hetah tak hian i fimkhur lehzual a ngai a ni. A chhan chu hmelma pa chuan bumna thangah awh tir che a tum reng dawn si a. Hei hi inhriat chian a pawimawh. Diabola chuan a bei reng dawn che a, bumna hmang pawn a rawn tibuai zel dawn che. Chutih hunah chuan thil eng emaw i lo hriat ve a ngai a ni. Bible chang rin ringawt kha a tawk lo va, i hriat chian a ngai. Taima taka inkhawm tur a ni. Kalkim lawm an lak duh vang chauh ni lovin biakinah thil thar zir than len a, kan thu ngaihthlak zawng zawng te pawn lama kan hman chhuah nghal theih nan a ni. Rawmpung 14 chang 11 atanga 12 ah Lalpa chuan mi tinreng ka hmaah an kun ang a, lei tinreng pawh Pathian hnenah an inpuang ang tiin chhia ka chham a ni a ti a, tih ziak a ni si a. Chutichuan kan zahin Pathian hnenah mahni chanchin kan sawi theuh tur a ni. Pathian chuan midang chanchin a zawt dawn lo che a, nangmah chanchin chiah a zawt dawn che a ni. Mi in an tih avang khan i ti ve thei tihna a ni lo. I thian Kristian ve tho ten thil dik lo an tih avang khan i ti ve thei tihna a ni lo. Pathian chuan Krista kal tlangin ama ropuina leh dikna in min thuam a, chumi a tihna chang chu he khawvela kan kal chhuahna thil dik kan tih theih nan a ni. Amen. In thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a. Pathian hian a thatna hmangin mihringte hi sual sim turin min duh a ni. A thatna hmanga kan sim duh lo a nih chuan nasa taka min tih thaih pawh pawi a ti dawn lo a ni. Pathian chu hmangaihna leh ngilneihna a khat a ni a, dikna a ngaina bawk a, mitin hian kan thawhrah kan cheng vek dawn a, chu chuan midangte ringlo mite avang hian hlauhna min pe thin. Chuvang chuan keimahni hian kan hrilh an ngai, hrilh hriat an ngai a ni. Eng thilin nge min bum thin? Hausakna te pawh hian min bum thei a ni. Marka bungli chang 19 ah, Nimahsela khawvel lungkhamna te, hausakna, bumna te, thil dang chakna te chu a lo luhin thu chu a dip a, rah loin a lo awm thin. Thil nalh leh tha chu kan duh vek a ni lawm ni? Kei pawn ka duh ve lawm. Amaherawh chu heng thil te hian min bum thei a, hlimna min pe thei angin lang mah se, min pe tak tak thei chuang lo. Khawvel thil hian hlimna tak tak min pe thei lo. Pathian a i awm chauhin hlimna tak tak i nei thei ang. Amen. I thil duh zawng zawng chu nei la, a tam thei ang ber pe chhuak rawh. A chhan chu midangte tanpui aia ropui thil dang a awm lo. Midangte kan sem phal lo a nih chuan thil tam tak neih kha a tha chuang lo. Midangte tan malsawmna ni ang che. Pathian thu awi loh aia thil tawrh hrehawm hi a awm ka ring lo va, Pathian chuan kan nunah hian fiahna tam tak min pe a, kum nga, kum sawm, kum 15, 20 hnua i awmna tur kha tuna i thil tihah a innghat a ni. Ni e, Pathian chuan sual hi a ngaidam a, amaherawh chu sual hian nghawng tam tak a nei tho va. Tualthattu chuan ngaihdamna a chang thei a, chuti chung chuan tan inah a tan tho a ngai a ni. Sual hian rah tha lo tak a chhuah thin. A chang chuan Pathian zah ngaihna avangin hetiang lak atang hian chhan chhuah kan ni thin a. Mahse engtik lai pawhin zah ngaihna chu kan dawng thei lo. Kan chhia leh tha hriatna te hian min bum thei bawk a ni. Pathian aw kan hriat a, amaherawh chu a aw tak tak a nih kan rin lohna ta kha mahni leh mahni kan inbumna chu a ni. Pathian chuan awlsam taka midang tana i tih theih, i tih duh si loh ti turin min dil tawh suh tih hi kan thinlungah min rawn hriat tir a. Midangte tan chuan kan thil phal lutuk, kan duh zawng leh ui zawng tak kan pek dawn loh chuan Pathianin thil tih tur min hrilh hian kan nakin hun atan malsawmna kan khawl khawm thin tihna a ni. Kan ti lo a nih erawh chuan Pathianin a hremna min pe nghal dawn lem lo, amah erawh chu a hriak thihna kan chang ve tawh dawn lo a ni. Hriak thihna chan hi a ropui tak zet a, kan vawng him tlat anga kan veng tha hle tur a ni. A chhan chu hemi hmang hian Pathian chu keimahniah a lo lut a, midangte tan malsawmna ni thei tura min luan chhuah tirtu a ni. Hriak thih chan pawimawh zia, vawng tlat a pawimawh zia, kan mamawh zia te hi duh aiin kan sawi tam tawk lo thin a ni. Thil pek petu nih te hi a hlu a ni. A dawngtu ringawt ni lova a petu ni turin zirtir te hi kan mamawh tak zet a. Isua khan pawisa lam sawi aiin vanram leh hremhmun chanchin a sawi hnem zawk a ni. Bible-a thuawmte hmanga zirtirna kan dawn hian thinrim mai lovang u. Jakob-a bung khat chang 22 ah, Nimahsela, thu ngaithlatute mai ni lovin zawmtute ni zawk rawh u, chuti lo chu mahni inbum in lo ni dah ang e. Pathianin ti tura min tih kan haider a kan rinhlelh hian mahni inbum kan ni tihna a ni. A chang chuan kan inbum a ni tih pawh kan inhre ngai lem lo. Tuman Pathian thu kan awih dawn lo. A sawi chu kan hria a mahse kan ti dawn lo. A thu ka zawm dawn lo an ti ngai reng reng lo. Chhuan lam tur hrang hrang kan siam thin zawk a ni. Thu dik chuan min chhuah zalen dawn a ni. Thu dik a awm a, thu dik anga pawm a awm bawk a. He khawvelah hian thu dik anga pawm thil tam tak a awm. Ka pa pawh khan hmeichhiat mipatna kawngah min khuai khem thin tih kha thu dik a ni. Ka nu kha a dawi zep avangin min puih a tum ngai lo tih kha thu dik a ni a. Rei tak min khuai khem a, ka nun zawng zawng a buai phah a. Chumi avang chuan harsatna tam tak ka tawh phah bawk a. Harsatna ka nei lo emaw tiin mahni ka inbum reng a lo ni a. Mi zawng zawng kha an dik lo zawk angah ka ngai mai thin. Pathian chuan thil tam tak min tihsak tawh a, harsa tih hun lai tam tak ka nei a, amaherawh chu a vai khan a ropui vek thung si a ni. Ka chungah thil tam tak a thleng a, Diabola dawt sawi ka awi a, ka inbum tir a, nun pangai ka nei leh theih ka inring lo va, mahse thu dik chu ka zir chhuak tawh. Isua chuan vut aiah pangpar thi hrui te, lungngaih aiah hlimna hriak te, nguina thlarau aiah fakna silhfen te min pe dawn a ni. Pathian chuan min thlak danglam a, min hmang duh bawk a. Ka naupan laia ka thil tawn te khan naupang dang ka tuar ang tuar ve te ka tanpui theih nan min hmang tangkai bawk a ni. Chutiang chu inzavaia chungah pawh a ti ve dawn a ni. Thil zawng zawng hi kan thatna tura thleng vek a ni si a. Pathian hmangaihtute leh a thu zawmtute tan chuan thil engkim hi a thatna tur atana thleng vek a ni. Hun kal tawh a Diabolan i chunga thil a tih zawng zawng kha amah beih nan i hmang let thei a ni. Kan awmna hmun atanga hma kan sawn hret hret a hun tawh a ni. Lalpa, he thu ngaithlatu zawng zawng te tan hian ka rawn tawngtai e. Bumna a kan tluk luh loh nan min pui la, bum kan nih loh nan min pui bawk ang che. Zau taka kan mit kan men reng theih nan min pui la, kan nun danah te kan fimkhur theih nan min tanpui bawk ang che. He khawvela Pathian mi ni lo te leh Pathian duh zawng ni lovin min hneh mai loh nan min pui ang che. Mi zawng zawngin nangmah an duh ve theih nan che kan zavai hian min hmang ang che. Kan sual te min ngaidam la, kan tihsual palh te pawh min ngaidam ang che. I aiawh ve thei turin kan awmna hmun atanga tlem tea hma kan sawn theih nan min pui ang che. Isua hmingin ka dil e. Amen.